Thingsul thliah nula bike ina an tai a an sut hlum te pawh aniang chu boruak an ei zui khawp mai a tichuan tun tumah hianin khami a mawhphurtu te kha an man a zel an khung tawh a ni tiin update an rawn tar lang a facebook lamah beng varna page atanga an rawn tar lan dan hi kan chhiar ang a. Zonun tluangin kum 23 deuh tawh Rafi Sial vuana thingsul thliah chu thi thingsul thliah thihna kaihhnawih a police in an man. Malsawm Dawngzuala kum 18 Bawngkawn veng thar Aizawl leh Lalnunsanga kum 26 Zuchhip veng Khawzawl Bungkawn veng thar a awm te chu jail ah dah ve ve an ni tawh a. Police atanga thudawn danin Malsawm Dawngzuala leh Lalnunsanga te hi thuzawh fiah an nih hnuah court thu angin jail ah dah an ni a. Police te chuan he thil thleng hian chhui zo thawk khat tawh a, an chhuina report chu seat court ah theh lutin court in thubuai hi a ngaihtuah ang tih a ni. Heti hianin court in thubuai a ngaihtuah chhung hian jail ah an lo dah lawk sa tihna a nih chu. Tichuan court in thubuai an ngaihtuah anga engtiang a khawi nge an tan dawn tih te Tin an tang dawn ta lo nge? Pawisa chawiin an chhuak nelh dawn nge? Tih vel zawng zawng kha chu court in a ngaihtuah dawn chauh a, chumi hma chuan jail ah an lo khung phawt tih kha lo hre ta ila. Hetia jail a tuna an khung hi a tawpna la ni lo va, an chungchang an an chunga hremna lek kaw nih dan tur an ngaihtuah chhung khan jail ah an lo awm tihna a nih chu. Update te pawh nakin a rawn awm zel tur ang ai ta ila tha awm e. Tichuanin hemi chungchangah hian hei mi pahnih hming an rawn tar lang a, tichuanin he comment lama ih nge niang mawi lo deuh a rawn comment tu kha hetah hian a tel ve em tel ve lo em ka hre chiah lo deuh a mahse a tel ve ang emaw tel ve lo ang emaw ka hre lo le. Tel ve turah te pawh ngai ta ila tha awm e. Nakinah la tel ve chho zel tur ang ngai ta ila khami chungchang bik tak kha chu update kan la hmu chiah bik lo va. He thil hi tak tak ni maw? A nuihza thlak ang reng sia, kan chhiar ang hrem anga a polite lutuk avangin raltlan ruihhlo thahnem tak phurtu Champhai lam police ten kan nauten an man ti nia. He pa hian hming chu Zau Dawngkim, a pa hming chu Zungkhup. Hi ral tlan a ni a, Zo khawthar sumo a khalh a, ID card engmah ni lovin driving licence erawh a nei lui si. Zau Dawngkim hian Zo khawthar atangin passenger tumah phur lovin chawhmeh hlang phurin Aizawl a pan a, Champhai check gate a kan nauten an en thuak a, an rinhlelh vak lo vangin kal tlang tir mai an tum a, mahse amah hian pawisa ka lo chawi ve hrim hrim ang tiin Cheng Sangli police ho a pe lui tlat mai a, an rinhlelh ta a, motor an check ta a. Number four leh mat tam tak lo phur si a an man chiang khawp mai a rawn ti a hei fiamthu nge fiamthu lo pawh hriatthiam har khawp mai a comment te kan han chhiar vel a fiamthu chu a ni lo tur a ngai ta ila engpawh ni se a lawm mah mah deuh a ni han han kal tlang tir mai ang kha maw chuvang chuanin hei hi ah fiamthu leh engemaw deuh lo nih chuan thu han ni se amaherawhchu comment te kan han chhiar a hmun dangah te pawh kan han zawn kual hianin fiamthu chu ni lo deuhin ka hria a. Engpawh ni se a a zia lo thei khawp mai. Police tan chuan a zia viau ang a, ama tan erawh hi chuan zia vak dawn lo a ni. Awle kan video hmasa lamah khan youtube lama zahmawh lampang story ti mai thei ang a ngial a kan deuh hlek a chhiar thian kha mi pahnih an man tawh thu kan tar lang a, kan video hmasa lamah khan kan tar lang tawh a. Tichuanin zahmawh lam story a ngial ang a chhiar thin he channel pawh hi chhui zui mek a ni e. He channel neitu chhiar thintu ni pawh khi hmeichhia nei a, hmeichhia ni vanga him turah lo ngai lo ula, Hmeichhia ni vangin a hmel thup a ni hek lo vang. An rawn ti a, a rawn post tu hi tunge ni tih lampang kha va chhui chin va tum a ni lo va. Engpawh ni se pawimawh berah chuanin hei India ramah kan awm a, India chuan dan a nei a, mipui nawlpui tana him lo leh fuh lo ang chi en him lo ang kha social media tarlan hi phal lo a ni a, mi tam tak chuan kan hrethiam thin lo va, anmahni account nia an duh dun tak lang thei lawm tih ngawt kha a ni lo va. Khawlaiah saruakin va kal teu teu la. Min e e an ti anga an lo hup vat vat ang che. Ka taksa nia ka duh dan dan in kawm ang chu tih kha ni ngawt lo a. Awm ho naah hian kan thu ber lo a, kan bula mite, kan thenawm te, khang te ho te nena hnawksak lo leh mit kham lo leh an nunphung tibuai lo zawnga kan khawsak tlan del del kha a ngai ta a nih chu. Chutiang deuh chu ni, pawisa entir an hei pawisa kan nei teuh a, ka pawisa in lo awm a leh zu ka lei leh engemaw min lo sawi buai le an ti ngawt mai thei a. A pawisa pawn lei rawh sek sek, zu khanin zu kha India ramah khan khap er tih Mizoramah khan khap a nih vang khan a hi eng nge niang dan ang khanin thiam a chang thei chuang lo a ni. Khatiang deuh khanin ka account a nia ka duh duh ka chhiar ang chu tih kha ni ngawt lo a, chuvang chuan heng te pawh hi a ni e. Hei youtube ah takngial pawh hian a nih takah chuanin tawngkam mawi lo deuh te video en nuam lo deuh te hi tih chhuah theih miah lo va youtube pawh hianin min rawn thlifim viau a ni amaherawhchu chu mizo tawng a za zan a hre vek bik tawh lo va mizo tawng hlanga thawnthu an chhiar kha chuanin a him lo a ni tih kha youtube khan a rawn hre vek si se tawh lo vang khanin tikhan an him kha ni mai a. English te phei chu ni se chuanin report anga tikhan hei hi him lo tih nih phei chuan youtube account thlenga pawi ve thei kha a ni tih te kha ka han sawi ni chu awle kan video te milo en sak thin a politics te khan han ti a politics lo deuh te pawh kan han ti a tikhan a nuam thin khawp mai min support zel thin tute in zavai chu lawmthu kan sawi a chanchin thar leh bengvar thlak tak tak a rawn tih chhunzawm zel kan tum zel dawn a ni aw tun tan chuan ka michin kha kan duh tawk phawt ang e. Pakhatna, i lai atanga zungli vela hlaah khan i kutin sana vir zawngin minute thum vel i nuai dawn a ni. Chutiangin sana vir loh zawngin minute thum vel tho. Chutiangin i lai atanga zungli vela thlangah kan sawi ang tho khan sana vir zawngin minute thum leh sana vir loh zawngin minute thum vel i nuai leng a. Chu chuan thau ni lem lo, i dul hnawh puaktu boruak chuang bang ti mai teh ang, khang kha paih chhuak thei turin a pui dawn a ni. Nitin vawi khat tal kar khat chhung chu lo ti chhin teh, awmzia awm em i en dawn nia. Pahnihna, dul nuai ringawt bakah khan sawhthing i ei tam deuh a ngai ni. Sawhthing tui ang zawng pawhin thingpui angin i in thei a, nangmah pawhin i insiam ve mai thei a, Sawhthing kha i chhum mai dawn a ni. Chutah chuan nimbu leh khawizu fian khat lek i telh thei bawk a. Sawhthing dip i neih chuan chaw ei hma pawhin i ei lawk thei a, mahse a thak ve deuh mai thei. Chu chuan i dawla thau ni si lo boruak chhia hnawh puartu paih bo turin a pui bawk dawn a ni. Pathumna, Awle a paih chhuah lam kan sawi a, a lak luh lam pawh kan thunun a ngai ve tho a. A bikin thairah lam i ei tam a ngai a, dawra kan lei tam tak chhang leh biscuit ang te, cake leh pack neuh neuh ang chi te, khang kha ei lovin thei lampang, balhla ni emaw, i hmuh remchan theih kha ei thin la. A remchang ngang lo a neih chuan cake leh dawra thil pack neuh neuh ei ai chuan chaw ṭhing pawh ei mai rawh. Chu chuan i dul a tui hnang i dul hnawh puak ṭhintu kha a siam tlem dawn a ni. Junk food kan tih hian mi tam tak chuan kan hrethiam mai ang a, khang ho kha i hnawl ang a, thlai rah leh thei lampang ei tam i tum dawn a ni. Palina, tui intam tur. Kan dula boruak chhia hnawh puaktu paih thawl dan kan sawi a. Tui hnang hnawh puaktu paih dan kan sawi zo leh chiah a. Tichuan nitin tui intam hi tui hnang tangkai lo dul hnawh puaktu paihna tha tak a ni bawk. Tui intam dan chu video dangah pawh kan sawi zing tawh a. I zun zawh chiah khan i zun chhuang zat vel kha in leh chat zel la, chu chu tui intam dan awlsam tak a ni. Awle tawp berah chuan thau paih lam kan la sawi hauh lo va, exer tlem zawng i lak ve ngei chu a ngai dawn a ni. Tuna i hmuang khian i awm anga, i thaw lut vang vang anga, tichuan hetiang hian i thaw chhuak leh ham ham anga, thawk luh vang vang kha second 20 atanga 30 bawr vel ni ta se, thawk chhuah leh vang vang pawh kha second 20 atanga 30 tal. Chutiang zel chuan ni khatah minute nga tal tih ziah tum thin ang che. Tin, ke in kal tam ang che. Zingah i uak vut vut peih lo nih pawhin i nileng hun hman kha kea han vei vah kha uak viau la, chu chu tha ni. Awle khang point panga kha kar khat chhung kan sawi ang tak khan han ti chhin la. I dul len zawng teh lawk sa la, kar khat hnuah hmasawnna awm em tih kha en la, nangmah ngeiin han ti ve chhin teh le.